Awle hei vawiin chu ahh rin loh deuhin Pungur thang vela te inah Pungur thang vela ni lar lutuk mai kan hre vek sawi zau ngai lo. Ka leng thut dawn a, ka lenna chhan tur pawh hi thil dang a ni lo a, aman album release loh tam tak a zai release loh tam tak a la nei a, chu chu khawr a khawr pum deuh nual tawh a, tah chuan eng nge cover shoot te kha duh a, thla kan la dawn a ni, a nihna takah chuan thla la tura kal ka ni, tunah hian hei thla la tur ti loin kan zai thut te ka ring a, tingtang te ka pai a, camera te ka pai a. Tihian hei an inkawt ka thleng der a, tichuan thil hmuhnawm tak rawn chhawm chhuah rawn chhawp chhuah kan tum ang. Zai te chanchin ah inzawh neuh neuh te pawh a ni ang chu. Amah nen hi ka inkawm ngeih hrim hrim a, theih pa tawp an rawn chhuah ang. Kan zai dawn nge kan lam dawn nge ah thil hrang hrang inzawhna te pawh a awm ang chu. Tichuan hei hi an in kan thleng a helai vel helai hi Pangura te in a nia. A thlangah hian in tha deuh mai hei sa a an la luah lut lo deuh niin ka hria khulai khu tichuan engpawh ni sela pangura te in hi kan lut phawt ang pungur thang vela te in a ni helai hi sawi tawh ang khan hei hi an inhlui tur a niang an inpui in awm em hello hello a khai in hmu va khat ta vang vang ve a ka rawn leu he ka rawn thla thla ka rawn la lut tawp aw ka rawn zui thla nghal che yes pangura hi lawk lawk kan hmu lawk ti lang chiang nghal lawk teh ang hei hi kan naupang lai atanga ka ngaihsan tun thlenga ka ngaihsan a zai dan pawh ka zir nasat em em amah pawhin a Mi duhsak em em tu ni mah hi kan sawi hmasak ang rawh aw. Kan thu thunah kan sawi dawn nia khalai hi chu ka indah fel ve phawt in ka thil ah hi a rit lutuk a aw. Ahh Pangura hi interview tura kal ka ni lo a, thla la tura kal ka ni a, amaherawhchu kan thlen thlak takah chuan Kan channel thlirtu ten hmuhnawm in tih tur hrang hrang rawn chhawp chhuah hi kan chak deuh hlek a, tunah pawh hei ka thleng chiah ka thu chiah a, ih a interview tu tena an tih ngai reng reng loh ti mai ang, kan lo en fo tawh thin a interview te pawh ih an tih ngai miah loh tih ka tum a, chu chu tun hma a thawmhnaw eng nge a te chi te tle lo chi te concert na tan concert atana hak thin ih a thawmhnaw tlem a maksak deuh hlek ang chi te pawh kha lian chu. Ka zawn chhuah tir dawn a ni, tun hian a zawng mek thei tih khawngaihin min lo zawn sak teh ka ti hei a zawng mek a. Yes! A van fel em! Aw, a concert na hrang hrang a, a thawmhnaw hei vawiinah hian second hand a tham a ni, aw aw tunah hian wow! Rawn theh thla tan ta. A then kha chu la tle hle mai a tiraw. Phak tawk ila nei lo maw? Nei leh tawh ang. Nei leh tawh ang. Tu tunah khan tlemin i fit hmel deuh a. Mahni a pangura hi lo dam lo a ni awm a hei. Chau lut tuk a maw? Aw. I an ka thi tep alawm. A nih chu a. Hei heng te hi an hawh nasa lutuk a maw thil tihna velah te hianin maw an rawn hawh thin a. A tha hle mai. Hei LPS a a awm tan tir a, a hmasa ber ka hak kha ania. LPS tir ami kha? Aw, A rei tawh tir ami kha aw. Hei hetiang te hi. Khatiang ho kha maw i thawmhnaw ho hi nangma design ve hrim hrim nge a rawng te chu i thlan a nih ka ring a. Aw, keima design a ni ta a, a bakah I saw khat la mi hrang dai lo a, i hrang an tih saw hria em aw? Hria e, hria e, hria e. Saw saw na min thui sak vek a, mahnia lo kal a ka van lo thui peih em a tia maw? Ani maw, ani maw. Pangura hi a advance ka tihna em em chu a incheina hi a concert thin a, mimal a concert thin sum tam tak lo la lut tawh thin a nia. Tah chuan concert na zawng hi hmuhnawm miah lo a, tin incheina hi a pawimawh em em mai a ni. Incheina hianin a mit a ler ka tihna em em chu hei a advance ka tihna chhanah chu colourful deuh deuh tihna chang a hria hi. Hei kei Burma atanga an rawn tir tan tir te a ka lei kha nia hei. Aw par tha ve. Tichuan hei a thawmhnaw reng reng hi han en ula colourful deuh deuh a ni. Tikhuan a eng te a sen te a pawl tak vut te tiang ho te hi ni ta. Heng hi kan va en rual chiah hian kan mitthla cham bik tlat mai a ni. Engvangin nge Khianawia film kha. A hlawhtling em em kan tih chuan a phenah hian thil a awm a, tam takin a kan hriat loh chu. A dang kan rawn la leh maw? Aw, a dang lo la zel rawh. Khiang awia film ah pawh khanin ih an hlawhtlinna pakhat chu nia ka hriat chhan chu an incheina kha a ni, ka lar ful deuh deuh. Aw, tiang kha an hman avang khan mitthla chama tin hmuh an nuam bik a ni khatiang chiah khan. Pangura pawh hian hei kawr tak deuh deuh te maw tiang chi kha a hmang thin a, amah a lo hmel tha sa bawk si a, a lo palian bawk si a, a inhmeh thei bawk si a, awhaw a dang a rawn phawrh leh ta a sawi ang zel colourful tak tak aw heng vel hi chu ka hre pha i hak lai design sak a nia maw Hei heng te hi min emi min rawn ngaihtuah sak tu thi tawh leh nghal a hei hi hei a chung zawk a hi a a lunglen thlak em em mai a han en lang in e a nih kha a nih kha tiang hi chu TV velah concert na velah engemaw hi kan hmu fo tawh in ka ring a hei hi a chunga hak tur a tia hetia min rawn tih thlak sak ka han ha chin teh a i la tawk em tunah khan i pian kha fit riau mai a. I hah thin awm, thawmhnaw tiang na in lam in lam thin tak tak kha chu tawh. Hei hetia tih hi ni mai a, hei a hnuaiah kawr dang hak a, hetia tih mai kha a ni. Nakinah i a rem a rem chan phei chuan kan lam dun ang. A va tha dawn e. Chuan heng te hi heng te hi chu min rawn tih sak vek a ni ta maw? Tichuan hemi a tih chhung hian khawngaih pangur A but lampang kha i la kawl em? A awm ve nual aw. Aw, but lampang kha rawn phawrh chin sela. Hei heng te hi. Aw, mawi lutuk. Hakna hun hi awm tawh si lo va. Maw? Tian a ui awm sia. Aw, e ti ral reng reng suh. A material hi a to sia maw? Hei heng te hi to lutuk a kan nei a nia. Mahse, hakna hun hi awm tawh lo reng reng in a nalh zia hi. Ka ha ve chin ang nakinah. A nalh zia hi. Thla la tur hran pa ka rawn hruai lo a aw video hi midang in min lo lak sak se tha tur a ni. Hei hei ka design keimah design vek a ni ta maw hei A mawi lutuk a mawi lutuk ka ti ta a. Aw tichuan a but lampang rawn la ta sela. Hei hi hei hi German pa min pek kha nia maw. German pa pek che. Aw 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 hei hi. Amah a petu che i la hriam a hming. Hria e Bharti. Aw. A fasil ve kha kha va nalh ve a leather kha nalh lutuk. Aw leather hi tha lutuk. Hei hei hetiang ang chi te maw. Mahse tun chuan ka bun peih tawh lo hei. A va nalh ve. Hei hetiang A var kha mawi lutuk. Winter ah maw mawi dawn lutuk. A sen te. Aw. Hetah a pheikhawk hi nalh hlawm khawp mai a. Tihian Pangura hi awlsam te lak chhuah turin hei a thil hlui te dah thatna chang a hria a, hetiang hi kan zaithiam te ah kan milar te pawh hian hriatna chang ah lo zir ve na chang hria ila tha awm e. Kan thil hlui te hi ti ral mai mai lo ila milar an nih phei chuanin nakinah a hnu lawkah thil hlu tak tak kha a ni thin a, tu leh fate tan mai bakah ngaisangtute tan khan a hlu em em a ni tihian. A bal lo thei lo dahna rei dawn tawh maw tih hi chu nalh tak a ni nalh tak a ni sawi ang khan pangura hi a advance riau a maw bun kha tawh ang sia tawh a hmuar lo zawk a nih kha kei chu thawmhnaw ka dah rei deuh chu hmuar mai zel a maw kan insawm hnawng a. A tam lutuk a ka rawn ti vel Aw aw a ti tawh lo ang. Aw a ni lo. Tikhan dah fel leh tur tam mai mai. Tikhan chuan second hand zuar i ang hle mai. Bazar ah lo thu mai la tin i hralh thei awm. Han ni lam vel a i kawr kha maw an chhang to ngam viau ang. Hei ka ngai hlu nia aw. A ni khan. Manipur a kan han eng lo va. Ka hak kha nia maw? A bah vawi khat, vawi hnih chiah kha ka ha a, bak kha chu ka ha laih ta lo reng reng a ti. Vawi hnih chiah i ha a? Aw aw. Tin, a dang ho hi ten ka ha nawn mang lo reng reng a maw? Heng te pawh hi Imphal a kan han concert khanin ka ha a, a bak kha chu ka ha leh ta lo reng reng. Heng te hi concert na tur riau riau an rawn ṭhui a nia. Hei hi englo ah khan Gauhati khan ka zu ha a maw? Gauhati leh Shillong ah khan zan khat ve ve ka ha a. A bak chu ka ha leh tawh lo reng reng a. Engpawh ni se, A thut laklawh lai chuan ka thu veng a, saw lai chuan ka inkawm lawk ang, a hmuhnawm zawk ti hian thil tak aiin ih a thawmhnaw lang tel hian khan a inkawm ngei ang e. Tikhan bazar ah thu tur ila lo au pui vel kan hralh thei ngawt ang, kan hralh thut dawn a mawni. Hemi style hi nalh lutuk a hak hian maw hemi hemi hi a style tawp ah a nalh lutuk a, tun hnu hian thui tir leh ka chak a tiang ha leh tur hian maw. Tiang hianin a nalh lutuk a heng te hi. A nih chu. Tun hma ka concert en thang te khan chuan an mithlaiin a rawn lang chuai chuai a ni hrethiam em? Ka rawn thu ve ang aw, kan in set lawk ang e hei photographer dang ka hruai si lo a, a hmuai thlak khawp mai a, lawk kan in set lawk ang e, please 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 wait wait wait. Ka thu ang kan ti zet nang erawh pangur an thil dang a rawn lak belh leh lawk hei hi a thil ka han sawi fiah lawk rawh se. Ka ngai em em a, a thi tawh a min pe tu hi. America mi a nia, i Ace veiin a thi a, ka ui em em mai a, amah hi min pe tu. Tin hei hi Chinese ka thianpa in min pek ve leh ngat a nia, hei concert nana bun turin i hei hi min pek ve leh ngat kha nia, a dangrai ve a. Tin chu lovah hei hi i Japan pa min pek a nia, hei bun pawh ka la bun lo. A lehkha hnawhna nen la awm thap mai. Burma kan han kal a, min pek a nia, anmahni i Me e to zi te na ne maw me zo tih ka sak avanga hei hi min rawn lei sak kha nia maw anmahni hla. Tichuan chhuatah hian thui la inkawm mai ang, i thawmhnaw hi lang tel se ka duh deuh tlat bawk sia. Tingtang hi ka rawn kuah ve reng reng e, tingtang te ka rawn keng thlap a maw? Aw aw a tha. Umm bawrh bawrh mai ang ti hian a bul tan nan en la nge sak ang aw Pangura. Mi inkawm tan hi chu an in Tian an tih tir thin a, keini chu zaiah bul kan tan ang. I duh duh sa rawh. Nang vang lai ni zawng te kan vang lai kan hlim ni zawng te Am te ni mang tha ang u. Kan vang lai ni te, kan that lai hun ten mual an liam zel. Thei reng An awm dawn lo thianpa i la ngai ang. Ka hre chhuak chiah ti khan khalai a tawp lai kha maw. Thianpa tih kha keimah kha darthlalang ka va in en a. Lo sawi rawh, lo sawi rawh ti khan fan hi kan off lawk a ri lo nasat takin a lum chu tuar lawk mai a. Ka tan khan off tawh rawh. A lum hi chu kan tuar lawk mai ang. Nge kan inhmu khat ve deuh a tunlai chu umm bul kan tan ang. Tihian kan sawi lawk ang e. Hian a thawmhnaw te hi lang sela. Pangura hi kan sawi lawk ang a. Hei vawiinah album release loh tam tak a nei a. Mi hriat loh hian mi rawn thawn thin a ni. Tin, amah hi ka ngaisang a, ka ngaihsan piah lamah hian ka inkawm ngaih ve hrim hrim a. Min ti nau a, chanchin bu lamah music lam ka ziah lai te phei chuan kan in phone nitin deuh thaw a ni. Khalai hun velah phei chuan Pangu reng e chanchin kan tih kan inzawt reng a, ih tihian a hla thar apiang hi mi rawn thawn a, tunah pawhin ka phone a awm teuh ang mi la hriat lem lo. Tichuan kan sawi duh pakhat chu mi hi a duhsak a, hmanah Mizo vocal band kan zai lai khan mi mum a ngai ti ni kha, i kalna ah khan Mi khan an mumangah min lo hmu nge mah ni e, Sawma tawngtai che ka duh a ti a, Khatla ah mi rawn pan vang vang a hei Bethlehem atangin ka lu chunga kut ngata mi rawn tawngtai tu ni. Ani ang hi khawvel hi zau hle a, pakhat mah ka la tawng lo a, aw mi rawn kal chilh a, ka lu chunga kut nghat tu hi pakhat mah ka la tawng lo, ani bak chu ani chauh hian la ni tih kha kan sawi duh a, kei chuan ka va pan a, Min tawngtai tu te chuan awm tawh tho mahse min rawn kal chilh tu hi amah hi a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, sawi kual duah a nih chu. Tichuan vawiinah hian a thuruk thenkhat te pawh a inzawt ang, thla la turin ka kal a ti hian a album cover tur kan inkawm ta daih mai a. Tin, kan pek lawk i kan i ka rawn tawngtai duhna chhan che kha malsawmna dawng zel tur hian ka duh ka duhsak che Pathian nupui fana vah leh kawng engkimah in leh lovah te kawng engkimah kha kha ka mumanga min hrilhtu khan min hrilh tlat a. Tin, mi fel tak i ni a i A, tin, engkimah khanin i chanchin chu engmah ka hre lo, i pian i murna pawh kha ka hre chuang lo. Nimahse, Lalpa khan va mumang atang khan min rawn hrilh avang khanin i ka rilru khan a lian lutuk a, min tur tlut tlut a. Chuvang malsawmna dawng entir nan i lo re thei pawh ni maithei hun kal tawh a, i lo harsa pawh lo ni maithei. Khatianga malsawmna Pathian hnena dawng tur leh i kawng engkima i thil tihna apianga Pathianin tun thlenga i hmui ngil chhoh zelna tura dilsak che kha Pathianin min tih tir tlat a. I tawngtai chu mi rawn tawngtai kha ka hlawkpui kei pawn ka rilru a awm reng a, ka hrechhuak fo a ni. Tichuan khami tawngtaina avang te pawh kha aniang hei ti hian Pathian zarah ka kalna apiang eng kawng pawh hi zawh ila Pathianin ti hian Min chawi sang thin. Chulai chu a ropui ka tihna lai a ni. Kha kan duh ka dil chhan ber kha a ni. Aw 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 a ropui khawp mai. Tin amah pawh hi i tunah hian kum engzah nge a ni tih hi kan zawt lawk ang a, i a la fit em em mai a, a zah duh tawkin a la lam thei a, duh tawkin a la zai thei a, a a kum zat hi zawt lawk ang. Sangkha zakua sawmnga ka piang kha chu kan chhun ta mai lo. Sangkha zakua sawmnga. May ni 25 a. 71 tina mi ti chuan. A 70 na ang chiah chiah. E 70 na. Hete Mizo pa kum 70 ka hrilh ang che. An an putar tawh lutuk thenkhat hi chu. Ani chu tlangval emaw in la ti mai thei a hei. Ani lo ania chu kum 70 val a nih hi. Kum 40 vel ka nia lawm tunah chuan. 40 a tha khawp mai. Ai thum riat ni rawh. Ka rilru ah chu chu ka dah reng khatiang a kum a chhiar tam lampang kha chu eng nge i 30 ah pawh lo piang ila engah pawh lo piang ila kha kha chu mai mai ni rawh se. Mahse kum 40 leh kum 50 inkarah hianin awm reng ka tum. A va ropui em. I Nang ang kum hi mi tam tak hianin hei chona an hman ka ring. Pu Ngurthang vela pawh chutiang kumah chuan a la tlangval em mai an ti ang a, tam tak hi chuanin e a la tlangval theih tiin chona min pek ka ring an kumah hian. Ni lo se chuan kum 70 hi chu e hmanlai phei kha chuan kum 40 pawh hi pa fe a ni dawn nia, 50 phei chu 70 phei chu putar zangkul kan tih ang chi kha a ni tawh ta. Tunah hian kum 70 i nia. Duh tawkin i la lam thei a, hlai la phuah thei a, i la zai thei a, i aw hi a ni leh a chu lem. Chul lo, a tha tulh tulh. A tha tulh tulh, a va ropui em. I khatiang khat vang, mi bik nih a ngai tiraw malsawmna, chu chu Pathian malsawmna niin ka hria. I kan tui dawn hle mai a. Freddy Frender hla ka sak thar ber te kha ka ngaihthlak tir ang che, Pretender tih kha. Aw ni maw? Ama ama ki chiah khan ka sa. Mahse, engpawh ni sela, aw nakinah ni sela. I vawiinah hian ka thleng chi kha pangur thla kan lak dawn ro ro chuanin i zai dan te pawh hi ka zir ve chak a ni phal em ka ti a, ka a zai dan hi ka zir thin a, i mi phal sak vek vawiin chu huap a nge huap zo kan ti dawn nge engkim hi a huap zau em em a ni engkim kha kan ti dawn a, i amaherawhchu i in. Vawi khat a lang zo vek thei lo mai thei a sei dawn lutuk a tawh ti hian part one leh two te pawh kan ti ang a, part one leh two kan tih mai loh chu. Tin maw i zai dan zir i phal tak ah chuan hmanni ah ka fate ka prank kha kan channel ah Pathian in mal a sawm a ah zu rui lemah ka tang a, ka fanu hi tap chiam mai a ni. Chu chu khami khami lai hang i hla kha ka lo sak loh ka ti a, a tih hmuhnawm nan lo sawi la englah enge kha. Zu zu kan rui e. Zu kan rui e. Zu kan rui e. In si lovin kan rui e. In si lovin kan rui e. A in lo ten chawlh tui ning zu an rui e. Aw kha kha nalh lutuk kha ka ti ka lo zir lo ka ti. In si lovin kan rui e tih deuh angin ka hria. Zu kan rui e. Zu kan rui e, in si lovin kan rui e, A in loh ten chawlh tui ning zu an rui e, Zu kan rui e, zu kan rui e, Puithiam rawngbawl tu ten an rui e, In si lovin, A in si lo khan an rui a nih chu. A in si lovin. Ni an rui an rui an rui Ka hrethiam. In si lo in an rui lai a nalh lutuk kha kha maw. In si lo a ruih hi a awm ve ni chu. Mahni ah keini pawh ka chhukua in si lo khan ka rui a, a pawi tho. Maw? Nia a pawi tho, ka fanu tap tho. In miah lo, mahse a tap tho. Vawi leh khatah Khami kha i rilru awm a, inziak chhuak mai thei te ka talent ei a turu lutuk. Kei chu hlak pawh ka thiam lo. Pu Hawla te te ka mitthlan lo lang a, ka phuah lai khanin kan ramhruaitu te, pastor ho te, tin a mi hrang hrang a ka tawng lo ho lo se article a hei pastor Mizoram nia pawh pastor article ziak ka ngaihsan em em Pu Chawlthuama te te khan an rawn ziak nasa lutuk a ni. Ka phuah lai khan an rawn lang zung zung mai ni i ka mitthla ah khanin chutah chuanin shooting i nei neih thuai a tha kha tia shooting kha kan nei ta a ni tikhanin i a lar a lar ta reng lah bawk lah tak bawk a mahse khatah khan kan hrilh ang cheng a i enge dona ka tawk nasa sawiselna pawh ka tawk nasa article ah te pawh an rawn ziak a tin enge in si lo a ka rui a rawn tih deuh kher na chhan te tih vel te tin chu lo ah ka fapa ngei pawh office ah an hotu ten i an hotu pawn a ziak kha rawn keng teh a tia i a ziak kha ka pe ta a an en an en khanin a a huat tur a awm loh hi mawle. Maw engmah han huat tur chu a awm loh hi mawle. I a Lamliana leh Daia te thlarau bo zawng zawka ti tur kan nih laia hian kan lo Pu Ngura hla kan lo do rik ngawt hi chu committee na an sawi a, a tia maw in ngei a nia chu. I la phuah reng reng khan eng pawh ni sela i chai kha a hlawh hat zel ta a ni. Hrethiam em? Engtinan Etiran WCC, WCR tih pawh hun lai te pawh khan chai kha a hlawh a hlawh nasa ta a ni aw. Khatiang chi te pawh kha i tam tak hi chuan kha kha engmah khawvel sa khaw hrang hrang in zawm. Engtin nge kha? Lawk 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 keimah ka sa chin a bul kha ka hriat dan chu khawvel sa khaw hrang hrang in zawm khawm pawl. Khawvel sa khawvel sa khaw in zawm khawm pawl ho te a lo. WCC WCR WCC WRC te a lo ni e Tui tam tak chunga thu nawh chi zuar chu a ni Tih a nih kha. A ni maw a ni maw. A thu kha hei kan lo a thu ai chuan lo lampui te lo hlimpui te kha kan tum ta. Tin a chuai lo zel ta i hla hi an tih thar leh pawn hei tunah pawh i enge kha. Misual tlanna a thisen hlu a pe. Thinghrâwn chungah chuan a tlawm e kan hmelma. Lal Isuan Kraws lera misualte a tihtlawmna kha, kha kha mi pakhat Kohhran upa chuan enge a tlawm i kan hmelma in tih kher kher na i a ho lutuk tiin an inah min ko a min eng lo a ni. Vawiin chu a nuam hle mai a, tihian chhuanah kan inkawm a kan tho chiah thutthleng se kan thu leh hei kan inchhawp hnawk hnur a nia, Pu Ngura te in hi va bal ve an lo ti ange a ni lo ni hei a thawmhnaw kan inphawrh chhuah tir a tichuan thutthleng seiah kan Dah dah duh ka la rem ti lo. Umm tichuan kan chhunzawm leh ang. I i hla ka sak thin chu maw? Sak thin han ti ila hei i lem i lem hi ka chang thin a tho a. Ka hria lo. Aw mahse i zai i zai tia i zai anga ka rawn zai hian i zai tak tak ang khan i chuang lo a. Ka tinawm nah lem lo a. I tinawm nah loh tur a nia. Amaherawhchu chumi piah lamah chuan Mi tih dan kan zir chuan a nuihzat thlak lai kha rawn chhuak tur a ni. A nuihzat thlak lai tihah a hlim awm lai. Pu Hawla tawng dan te pawh an zir a, kei paw'n ka zir thin a, mahse a hlim awm lai tak kha, a climax kha a rawn chhuak tur a ni tih lai kha a pawimawh ve. I hria maw ka aw, i hla nalh ka tih chu maw? Min ngaidam la Lalpa duh tak ka sualna zawng zawng nen i hnen ka rawn pan e, i hnena ka inkum pek ka sualna zawng zawng min ngaidam la. Ka Lalpa duh tak nang lo chu bel tu dang reng he khawvelah hian min chhan dang thei tu mah an awm lo. I la hria em? Aw, hria deuh nual aw. I la sa thei em? Ai la sa thei Ka nang ai ka thiam zawk a ni maw? Ka Lalpa min lainat tu. I awm eng a awm ka duh e. Lunglen thlak rawh. Tin, i zaiah hian i hei a hlimawm lampang ka zir hi chu thuhran a nia. I i hma ka awm a ka zam tunah hian a dikna chuan a zai dan ka zir thin a mahse a bulah tak tak a hetia han zir dawn chuan a har khawp mai a sak ṭalh mai i i hla a ka duh thin chu entirna i thluk a i aw dam deuh nem deuh rawn chhuak a hi hei hi nangmah ti nangmah tu niin ka hria entirna solfa note ah chuan a awm lo thin tiang a kuai thin a Entirna staff notation kan tih ang chi velah chuan a ziah theih vek ang a, amaherawhchu entirna fak leh dil hun lawm awm ah hian ama i fak ang u tih i sak ang chi a aw rawn kuai i hre mai em? Rinna in kan hmu zel ang a. Aw khami flow rawn tham si rawn zawi chho nalh lai hi. Kan lawmna Aw vang lai kha vang lai kha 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 a ti nangmah tu che ni ta i tih luih pawh niin ka hre lo a i nangmah ka tih ve dan aw tih ve dan aw chu chu niin ka hria lo thu rawh ngawi lo kan inkawm lawk aw i in sawi lawk duh em ngai sawi lawk duh engpawh ni se I hla ah pakhat chai leh lawk ang. I hla a nalh i rep deuh hlek hmana i hla i rep deuh hlek na hla pakhat awm nia ka hria chu. Lalberte Lalber ro duh chuan ro min rel sak dawn tih kha nen ka kawng. Lalberte Lalber ro duh chuan. Ropui chuan emaw ka ti a, hotu lo. Hotu. Lalberte Lalber hotu chuan ro min rel sak dawn Isua Pathian tih kha rawh kha mi sawi rawn chu kha ni ta. Ka thiam bawk lo kha Lal Isua thi a ni lei leh vana thu neitu Jesaian fapa pekin kan awm ta tih kha ni. Aw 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 Isaian mawle. Isaian aw Isaian Jesaian. Jesaya ka sak thiam ve dan kha ni mai a Jesaya Jesaya a hniam deuh a Lal Isua a bul leh tawh kan Pathian Lal Isua hi Lal Isua hi a ni Lei leh vana thu neitu Isaian fapa pekin kan awm ta a hmingah A chang leh kan tho a, a chang leh kan thu a, a chang leh kan ding a, a chang leh Panuran eng nge lo ti buaitu a nei thin a, lo ti buaitu han ti ila inleng thil han lak zauh ngai ang chi te kha maw nuam hle mai vawi ka inkawm dan chu. I chuan kan sawi chhunzawm duh chu i hla a nalh ka tih chu maw tunlai mi ho hian an hre lo ang eng nge kha i rap ve deuh ka tih chu Pathian ṭih rawh inkhawm pe rawh mi sawi kawm tawh aw thusawm pek a tih Thusawmhnih pakhat pek. Thusawmhnih pakhat a. A thusawmhnih pakhat pek. Thusawm pakhat pek. Engtin nge kha? Pathian ṭih rawh, inkhawm pe rawh. Lehkha deng suh. Mi sual kawm tawh suh. Inti thianghlim rawh. Ui re suh, mi nu mi pa ngaizawng tawh suh. Aw, inti thianghlim rawh, Lalpan a ti, Lalpan a ti. I awm dan kha fimkhur rawh. Pathian dang nei suh, ruk suh, phur hek suh a ti mi kha. Eee, khai khai khai. Nangmah khan i la thiam lo maw? Ka thiam tawh lo. I thiam dan dan hian session lak teh a. Ngawi rawh ka thiam tawh lo. Ti deuh tlat chu. Amah aiin a hla hi ka lo la thiam zawk nge maw le aw. A tih dan hi ka. A rei tawh em alawm kum tam tak a liam tawh alawm. Chuan i hla hi chu a nalh hrim hrim hlawm a. Ka tleirawl chhuah lai khan KTP velah te hian ka sa nasa maw. A uang chiah lo pawn a uang chiah lo han tia a uang tih kha hei entertain tur a han vat englo hrim hrim hi chu ka nei ta. Mahse i hla hi ka ngaithla hnem a ni. Sakawlh, sakawlh tih vel album ang chi phei chu ka nei vek a tiin aw ka ti ang. Tin, kan hrilh ang che maw? Khang i Setana khawpui tih te, khang hla kan han record hahthlak zia chu kan hrilh ang che. Live vek kha nia sawtah i bungkawn mi inhnuaiah sawnin kan. Aw SS, mi in hnuaiah khan kan record a, Darthuama te ho rem a ni ta a, Tluanga te nen ram a vua a, LC la dam lai khan a ni ta a. Tichuan i a piah lawkah khan kan survey khan lo awm se kan beng chhing sia, khan kan han sa nawn tlat tlat a, hei ka lo sak sual palh chuan a bul atang a tan leh ngai a, Darthuama na lit a duh tawk an zut a, a tawp lam an zut. Sual khan chuan a bul atang kha ngai leh sia tunlai anga computer a zawm theih kha ni si lo va kha kha a ni si a hahthlak ve lutuk a chutah chuan. Cancer ven a awm a, in beng in i hla pakhat kha in sa rei ta lutuk deuh hlek i in tawp thei tawh mai lawm ni an rawn ti ta. Vawi khat chiah sat i tumah i ti dik lo e tumah per darthuam pawn a per dik tawh ang, tluang pawn a va sual tawh lovang tih khan ka va intiam ta a ni. Keipawh ka zai dik vek thlap ang kha ka va ti ta a ni. Khanin ka tawngtai ta tawp mai a ni. Chutah chuanin i kan zai ta a, chutah chuan kan zai ta kha kan zai ta kha tah khan a va dik a va dik ta a dik ta thlap ta a ni. Engmah englo na awm miah lo khan kan final a a ti kha kan zo der. A ni maw? Kha lai kha chu a lo hau tak em a ni. Vawiinah hian intiam rual ni awm ang zia zang hian in atangin t-shirt var ka ha chhuak a, a ni lo ha ve chiah bawk a tih ka combination a tha khawp mai. Tihian kawm tuma kal ka ni hran lo a, thla thla la tura kal ka ni a. Thlalak pawh kan ngaihven tawh lo reng reng mai a tian thlai kan la lo mai zawk dawn nge mahni engpawh ni sela ah tian a tul tul kha an sawi zel anga tian a ngaihnawm tih dan chuan ngaihnawm tak tak kha a nia sawi duh kan nei em a dang. Chuan i i i laka hei hun remchang a nia i lawm thusawi hi ka duh ve em em a i i hnenah hianin chanchinbu i enkawl laia min duhsak theih thin zia te Tin, i engkim mai ni den deuh thaw a ni lo pawn kar khatah vawi hnih vawi thum tal eng nge chanchin thar i nei em, eng nge i nei em album tur chu tih kha tih hi te a mi kha thei tawpin mi kha i i rawn vawrh ve hian ka hria a, hei hi ka theihnghilh thei ngai miah lo che a, ka lawm lutuk a i lakah hianin. Tin, ka chanchin thar la chanchin bu dangin an hriat miah lo kha ka rawn rawl rawk thin ka rawn rawl ruk thin bawk che a. Chanchin bu ka tih tawh tak loh hnuah pawh I i album a i hla tur te mi rawn thawn zel a ti hian ka lo ngaihthlak phah a, ka lawm khawp mai ni pawh. Tin, hman deuh lawka i lockdown ka dam lo tak tak khan kumin i May i ni sawm vela ka hla record kha i ngaithla dawn nia nakin a, chutah chuan i ka aw kha a nalh zia i hria ang maw? Engpawh ni sela Helai inkawmna bik ang hi chu kan la ti chhunzawm tho ang a, amaherawhchu helaia thut reng te kha kan lo ning ve thei a, amah pawh hei Pangura hi a thlan hluam mai chhan chu tunlai khaw khaw uap dan kan hria anga ih helai hian fan hi on kan tum a, a ri a ri a ri nasa dawn bawk sia kan phal rih bawk si lo a, a dress pumhlum nen pawh kan rawn lam dun lawk mai thei ka inbel ve mai thei ve pawh. A kan ti ta sa sa tiraw. Thla thla la lo in ka haw mai thei nia. Thla lak chu hran hle mai. Thla la tura kal ka nia. Hei ka va ve hrim hrim. Thla lak te pawh hi hrim hrim ah la tura kal lo pawh ni la ni dangah pawh la tura kal hrim hrim hi la ngai. Amaherawh chu vawiinah kan thleng thla a, a boruak in a zir deuh nge thawmhnaw kan inchawi chhuah tir lak lo a, hei a kal tluang tlat mai a. A tawp nan eng nge kha? Uluk deuhin ka ka han pakhat tak khan sa ve a. Lal Isuan Galili Galili rama fang a tih khan sa ve. Lal Isuan Galili rama fang a. Thil mak tin reng tin a thang vel a. Thil mak tin reng tin a thang vel a. Changper panga leh sangha pahnih mipui sanga hrai pual dam lo tin reng te an lo dam ta. A thu ka thiam lo a maw? Dam lo tin reng ten dam na an hmu. Lazar mitthi a kai tho va. Aw, thlipui hau reh thei tu Isua. Dam na famkim a lo ni. A thu rawn chiah khan sa ve lawk te a tawp nan aw. Dam lo tin reng ten dam nan hmu Lazar mi thi a kai tho a Aw thlipui hau reh thei tu Isua Aw dam la famkim a lo ni. va nuam em? Pu Ngura zai dan kha han zir chiam ka tum deuh a, sawi tawh ang kha ama bulah chuan har ngang ngang khawp mai a, ka zak ve bawk sia, ka lai ve deuh bawk sia. Tikhan a hmuhnawm kan tih kan ring, ka ring a ni pawn i A nuam ka ti. A nuam a ti ve tho. Kan chhunzawm zel anga thlalak te pawh chu luh luh chho. Interview hetia ti re ru hi ka duh lo. Lam interview thin pawh ka ni lo a kei chu maw tikhan. Enge studio chhungah te in muam hu deuh a tih kha maw a peih awm lo hetia ho lam deuh a tih hi nuam. Englo te kha a kan tawp thei dawn lo englo te kha a ti leh. Tho leh Pathian Isua a lo kal leh dawn si, a mi thianghlim te a lawr dawn, a lo kal leh dawn si. Engtin nge i min ti thut thut a ka ti ka theihnghilh thut zel. Aw nia i hla tam em alawm chuan khatiang te kha nalh ka tih a ni ta maw i hla ah chuan tin. Khawvel a tawp dawn, Khawvel a tawp dawn, Khawvel a tawp dawn, Lalpa thinlurna rapthlak a lo thleng thuai dawn e. Hremna chi tin rengin khawvel i a hrem thuai mai dawn e. Lalpa duh lo zawng ti thin tu zawng te chu. Chatuan hremhmun ngei tin an kang ral ve dawn e. Kan chiang tawh lo nia rei tawh. Ka chiang tawh lo. Khatiang neuh neuh kha hla mawi tak tak a nei a, tunlai mi chuan hriat loh tam tak kan nei ang. E kei pawn ka ka hre seng tawh lo. Tin heng hla hi ka ngah lutuk a maw tin ka record sa ringawt pawh hi nilengin likhat pawh kan ngai zo kan ngaithla zo seng lo vang. Sawi leh sawi hnu i pakhat chiah ka sang. Sakna remchang enge kha aw. Hun kha leh chen min tlang tu Lalisua ka lo hre ngai si lo che maw. Min ngaidam la ka Lalpa i hnen ka rawn pan e ka nunna zawng zawng Ka hlan a che. Min ngaidam la Lalpa duh tak ka sual na zawng zawng nen i hnen ka rawn pan e. A dik tawh. I hnena ka inpum bik ka sual na zawng zawng min ngaidam la. Ka Lalpa duh tak nang lo chu vel tu tang reng he khawvelah hian min chhan dam thei tu mah an awm lo. Ka thiam i tiang. Ka Lalpa min lainat tu i awm hnena awm ka duh e. Kha ka thiam chian ber a ni hla chuan ka sa fo thin. Sawi leh sawi hnu i bulah chuan zai har khawp mai. I aw soft deuh ang tih chhuah lai hi ka la thiam lo lai a nia maw? A tham si i a nalh lai tak a hi. Khawi tawng khan nge maw i tih chhuah hi? Kan chhunzawm zel ang.